ole ka channel min lo thlia thin tu zong tin zawa in chi bai ka buk chawa min lo subscribe tu zong tu chunga lom thu ka sia min lo comment tu te min lo like sak tu te min lo share sak tu te in zawa chunga lom thu ka sia bo in chu hei ar ke ji thum le chan ve vel ko chung hi ron ka siam dan hi ron ti dan le ka tuma in lo siam ve to thin tho mai thia hei ar ril phiar ani a ti hianin ka chana ar sa hi asa hin ang lo em a thenin a thlan du a thenin a thian a thenin a ngong a thenin a thin khatiang khan ar sa hi kan du zong lai te hin ang lo em a ma se kan nin chung e ki ma ni family bi ga hi chuanin dan kan siama e kan du zong ar sa hian kan du zong hi soi oi mia lo kan ngai na zong hi kan nin chung khura hian ma ni du zong chu ngoi renga swa mak mai tur mi nan swa to chuan ngoi turania kan du zong khangoi renga swa min an lo swak ma sa ni pon ngoi reng tur kan tia a than chu ar sa me hianin enge moni du zong in swa khal hianin in tilung oi lo te hi an lo om thin ti mi te chan sin atang ten kan lo hria da wang hian ke ni chu tiang a thlen lo nan kan sa du zong hi soi kan oi mia lawa kan fa te po hian soin oi lawa min han dop chhuak ngia ran tum po hianin min dop chhuak le thei lawa ni ka du zong lai khamo min an lo swak ani po in kan ngoi me a chuanin enge mod nia kan chan ni te ma chan lo ni te ma chumi ke ei lo chan ar sa ya ka in chiar lo ti ang te hi soi kan phal lo ni kan chunga chuanin bo in chu hei ar ko chung hi kan lo du theu mai theya kan vai kan ei tlan thei dan tur berin lo siam don ani chuan min so khal i ei bik ti kha don lawa kan vai an ti han kan ei ho ya kan ei ho dial thei don ani han arsa mai me wanga chung kwa in ti lung ni lo te kan mo na te po sei turin hre wanga sei tur sha kha chan komina te khan lo sei ula arsa mai wanga chung kwa a buaina thleng to te po hi sei tur hi om ve le zeu thina chu wang chuan o mi thi chu a khadu me ya te lawa amit ka ti ke pal de utle ka ma se poi lo ke ni pani chau ei tur kan nia pui tling ve alo khase kan ni pon poi lo tur anga yang ti chuan hei ti hian kan lo chan zo ta a hei ta hianin purun sen so thing purun var a oma chuan ta hianin dania tlem le ba khor om boka cho chi a om boka chuan chi ajino mar chamui te tiang kha karon tel don ani chuan chung kwa in kan ei ho dial anga ami te lo chep ke zip mai hi den sok po thei thaba ma se ol samjok nan grinder a ka her dona grinder a ni han an her som me anga chuan an chinu mo to hei tlem te om hita han ka tel nga langa chuan chi mar chamui chu ngam to ma ni ngam to anyanga chuan ka hian kan chome deuh tho tel theina zong ai chang ka tel a chan chu hrisel ema wang hianin ati tui lo pha don te ni si lo chuanin beloi baya thleng hian ka tel thin ni hi an cho chi ka tela chuan purun var purun sen hei kan tlemin kan chan deuh hlek anga so thing hi
lian lu tuk chu a her dip that lo takin purun var te pawh hi ka grind lawk anga chuan hi lo chan lok sa vek tur ania ka lo mang hil de ni hei tihan kan chan dipa heng hi a om lo pon a poi lo so thing purun var purun sin nen de hnu pokhan a tui em ani ma se ar sa thang de ngai thei lo tan chuan heng rim dang han por te hi a thave a hei ka lo grind ta a hei ka tel de anga kan chaw pawlh hma hian jivo canola oil hi tlem te ka lei bawk dawn ni hi chuan hui kherangai chuang lo ti hian ama chumna tui pawh kha lei thei thawa ma se voina chuan ama chumna tui lei lovin oil kha karon tela ti hian chung kwa in kan ei ho dial anga ei tu big om lovin ti hian lungrol takin kan ei dial dawn ani a thin te khalo du hle tailam pakhatin lo du le ta se swa dei ka chan pakhat tang khan hnim roi thei ni mo lo hnim roi mai the choi te kha lo tui lo pha vek mai the a kha chang kha om lo nan ti hianin ar ko chung in ar in tal changin te han lo ti ve thin ro chung ko lung rual na dial tan thave re ulu tuk tui ve thau si him de win ti hian kan ei ho dial mai don ni a thial ei du pon a swa fu chuan ei sekanga a thin ei du pon a rin ei du pon chuan chung ko lung rual christian chung kwa kha kan lo nianga kan lo him dial mai don ni tui don re ulu tuk ni kan ei chin nge o a eng lai nge ka swa fuang o tui tuk in lo te ve thin don nia tui lo tuk